Pedro le Jamie te hi unaw ni in Argentina thingtlang kho pakata hian an chenga zan khat chu muthun to taka hian ral khata silai hanrida udur ri hi an thria a Pedro chu pasal tha ton hriat nga to ti taka chu silai ri chu silai lian ri ni lovin pistol ri ni ngei chu na hria a tu po chu ni se ram sapel chu ani lo ti chu a hrethiam nga la an silai te chu la in engthil nge thleng ti chu en fia chu an tuma ma se zan chu arei to wangle a thim em awang chuan an thil ti tum chu thul le in atu khovar huna en mai chu tha a hre in an kirle ta zo kani jingkwar war chuan Pedro te una chuan silai ka rian hret na lai chu an panduna engmo chen an kaldun hnu chuan mi tu ti po hret lo taksa bung do rum mai le rap thlak zet mai hi an va muwa alan dan mai atang chuan ramsalam pangthil ti ani mel tlat lo thina pa ngai satliani lo ti hre in abul hnai vel chu an han en kula abung ruwa an han en chuan an khuwa in pakhata chuna kaldona ni ti chu an hre theya meche pakhat maria ti ming chuna id chu alo tel boka chuwa map kol direction lama chuan thil dang hu bel in be sein an kaldun le ta ni pi mare in an va thlen chuan thil dan te chu han soin ami nga mek chu aboral thu chu an thrila chu pa chu hemi te chung kotan hian apoi mo mel hle ani mare chuan chu pa chu afapa uzo yuri la boy puya ron ti hlum tura ron kalani thu chu hrila Pedro te una chuan an thil hriat chu mak an ti dun ngang mai mare thil soyawang chuan room lama chuan an lut duna Santiago yuri la naw chuan a u chu thlasuli possess thu chu lo hrilin rei tak chung adam lo to thu chu a hril boka he thil hi mi te an hriat chuan an khuwa tanga an hno chuan lo wangin mi tu ma an lo hril ngam lo alo ni mayor hne na chuan kumkalta khan an lo report towa ma se thu nei tu lampang hian an ngai sak lutuk lo ni in alanga ram hnuya mi thian hmu kha kauhran pui thiam religious cleaner ni in ram hoi ti boy uriela da thatura ronkal alo niya chung thil rang an han hriat ta ka chuan thil poi zo a thleng thei ti hria in police ne na thlen tum chuan police station a chuan an kal duna police officer pa chuan possession case chu tam takan hriat to thu le atak takani ngai lo thu chuan alo changa chu thil chuan Pedro chu ati thin ur hleya Pedro chuan uriela chu athi lek lek thu le avun na sat thu chu an soilang ve leya ati mai lo ani ti an hriat chuan police pakhat chuan public health lampang chu phone sak chu atuma ma se heti lai hian police dang pakhat chuan ram nei tourist chuan kauhran pui thiam chu ati hlumani chu alo ring ve tlat thunga Pedro te una chuan ram nei tourist chu vahmu in thil dan zong chu an hrila police te chuan religious cleaner kauhran pui thiam chu ministry lamatanga rontir an tum thu chu soima se urila chuan tran puina amamo to tak zeta wangin kauhran pui thiam lo thlen hun chu ngak thei ni chuan ani ngai meu to lovani risa ngai dana chuan sarkar chuan thil thleng chu angai sak lui lo nia chuan angaya sarkar chu soilo police te ngai po chuan thil thleng chu enga ma an ngai lo ni chuan angai boka khomi pui te chu ti hlawa he hmuna tanga chua tir veka an ram ruak chu sumdona tana manan du niang ti te chuan a ang bor maya zanri an kil lai chuan risa chuan anu pui rai tek ne na chuan thil thalo engma an ram chunga thlen a phal lo tur thu chu soin yurela da thattum chuan silai nen chuna chuaka ruisa chuan ka tuma atin lai chuan anu chu ron in rolin silai mangani chuan ama possess tu chu ko chuakin midang tam tak ati boy thei tur thu chu hrila a soidan mangin yurela chu an bon dimon thlasul la piang chi lovin possessin taksanei mihring anga pian hun chu a nga kani melani Mariana kau religious cleaner kha yuriela that tur le thlasual chuan midanga possess le ma a ti top tura local alonia yuriela possess tu thla chuan ruisa chu that tur le anu pui rai mek ko chunga luwa afa pai mek chu possess a chak thu te chu ron soya chu thu an chunga thil poi tak thleng thei ti an hriat ta ka chuan ruisa chuan eng thil ma ti ngam lovin an in lama chuan a let taringot mayani
Ruisa chuan Uri la chu an khua tanga hlataka an da ngai thu chu Pedro te una chu a hrila thil engemaw tak an ti vat lo chuan chu thlaswal chuan thil eng kim mai chu ati chhevek don ani ti chuan a soya an pathum chuan Uri la chu phur chhuat chuan tuma zon mai an han tum chu alo rit em maya chuta chapa ataksa tangte chuan thil tui rim chetak mai hi alo chuak boka eng tin tin emaw chuan motora chuan an hlang thei hrama an khua tanga la thei ang bera phura lo le thei to mi lo tura va the thang chu an tum ber chu ania kilometer za thum te me mai an tlan hnu po chuan Pedro chuan kilometer za tal la tlan leng ti chuan Ruisa chu lo nge na heti lai tak hian school no pang pakhat thir sakor khal tu hi an su trep maya eng mo chen an tlan le hnu chuan chori zok chuan tia Uri la chu enge an tia an han en chu Uri la chu alo om to ho lo maya lian viau ma se mu tur a om tlat lo school no pang an su trep lai khan eng tin tenemo alowin so chuak palani te chu an ring dawa an kal thui tok to thawa chuan in ngai thatak chuan zong to lem lo chuan an let san ta ni atuk le lama chuan Ruisa le nupui chuan an kel pakhat chu thlaswal chuan aron possess ani ti chu an thria a Ruisa chu thin rimin du thlan tur dang anei to lo nia in ngain kel pa chu ka tum tamaya anupui chuan ti lo tur chuan alo ti ve thunga anupui chuan pimre in silai manga ka chiani lo ti a hril te kha a hril non le a Ruisa po chu a in thla dur le dewa ma se mak deuh main chu kel pa chuan run pan na in kap tur chuan a silai do chu aron in chuk tu tamaya kel pa chu kapin thla chuan anupui po chu run possess ve ngalin a pasal chu a hmaya tak mai chuan a hrei ken chuan a cheka chu hrei pui vek chuan ama nun na po chu ala zui ve le ngal bokani Pedro le Jamie te chu an in lama chuan an in ko meka heti lai hian Uri la naw Santiago kha manmo tak hian aron kala anu bo thu le Ruisa te nu pa chu an thi thu chu aron soya an thil hriat chuan a thong dun hle maya Santiago chuan chumizan chu an bula ompui ri mai tur chuan alo nge na Jamie chuan thil thlen dan chu a oi chi lo ni turani o po chu alo po du lova ma se Pedro chuan check-in lama a om du chuan an phal sak thu chuan alo changa a man ropai pistolero chu an chu sak thunga an kalsan don lai chuan Santiago chuan electronic light lampang reng mang lo tur chuan atia a chan chu eng chuan thlasol chu a hi pin a ko bik ni chuan a soya ma se enga vak ma chuan an ngai dun lem hlei lova atu kholo war chuan an khua chu chu san an tuma an bung ruwa eng thil ma chu an keng tel ngam lova a chan chu kha thlasol kha alowin a touch pal an hlavani an khuan chu san ma chuan Pedro chuan anu pui hlui Sabrina te chung kwa chu atlowa Jamie chuan anu chu alo om pui thunga Sabrina chu apasal thar Leo le afanu te nen chuan an chenga Pedro ne na an famasa pani te chu an enkol tel boka Pedro chuan liwan ne na chuan rang takai in siam tur le an rulang khua chu san ve tur chuan an ti thor maya a thomno te chu phelin in thlak na thar pe tur chuan an ti le top maya Sabrina te nu pa chuan Pedro chu aru yani lo chuan a to ni chuan an ngai ani an uivul chuan Pedro thomno kha alo hni ma a hak tur thomno te an pek ta ka chuan a thomno hi chu a hal ral ta vek mai ani an nu pa bula chuan an khua chuan thlaswal eng thilemani tak a om thule an khopum pui mai chu hremmun ang maya ala chan tur thu chu hrila an ni la chuan an lo oi sak ozok lo mai Pedro fapa Santino chu a u kai tho tur chuan an tia heti lai hian Leo fanu Vicky chuan an ui chu lo fiama puitling ho an in hnial boi lai hian an ui chu thla chuan ron possessin an fanu chu a se tamaya Santino chuan a pa te chu a aw chul maya uila chuan Vicky chu pon lama chuan a pu chuak dai maya rang tak chuan unji ngal ma se khoya ange kal an mu man tlat lo Pedro thomno an hima tang khan thla chuan alo possess ani mel Pedro chuan liwa chu ron ho sanin afapa Santino chu alo thlamona au uzok kai tho tu chuan inchung lama chuan a chhole boka afapa uzok iar chuan autism dan na hi alo neya in hnoi lama chuan ron pom thla in heti lai tak hian liwa po chu
beidong tak chuan a ron ho a silai chu ron la in an uivul lai chu ka hlum chu atuma Pedro chuan silai chu hmanglo tur chuan lo ti viau ma se a thin rim na chu a so san ri em awang chuan Pedro tu soipo chu angai sak lem lova Pedro chuan chuak ve ngalin silai rian hriat chuan liwa chuan an ui chu alo kap hlum der to hi alo nia Pedro chuan a him zok nan a fa te pahnih chu hruaya arang thei ang bera an khua chu chua san chu atuma mak deuh main na engma nei lovin Vicky chu alo le liong maya Pedro chuan a fa te pahnih chu hroi chokin Sabrina kara chuan a chuan puya Vicky chunga khan eng thilemuni tak chu a thleng ni turani anu bula chuan a pain kara a sut hlum vat tur thu chu hrila anula chuan thil ziala chu alo hre thiam der si lo anu rei lo te a chuan liwa chuan anu pui chu kar chak taka run tlanin a su hlum zui ta ni Pedro chuan a thil hmu chu a rap hle meya a fa ten an hmu ve hmain ti in manmo takin chulai hmun chu a chua san ta ni liwa chuan hliam na takatura a fanu Vicky la chu hlim ti hriat tak hian alo la zuang eu maya mak takani Pedro chuan anu le Jamie te chu vafinin thil thlen dan engkim mai chu a hril buka Pedro fapa te zok Santino chuan possess chu enge omzia ti chuan a pi chu lo zota a pi chuan sualin mi hring taksa a thunun hian possess chu ani thu le chan thei ani dan te chu hrila ramsa le electronic lampang nai lo a him thu te a possess a hming lam lo te ka mia lo tur ti vel te chu hrila mi hring hming lamrik lo tur ati te chu yer chuan theilo hian alo soi ve boka Pedro nu phone chu ron ri in Sabrina khan alo phone chu alo nia Pedro chuan mak chu ati hle meya a chan po Sabrina chu a ma lok khan a boral to ni a chung te hlat taka chung kalin enge du ti chuan a zota Sabrina chuan a fa te chu a ron lak sak tur thu chu ron hrila kola top nu chuan Pedro chu angai chu thalo hle meya Sabrina te chung ko chunga thil thleng zong zonga chuan ain thiam lovin ama wangni chuan angaya ain dem hle ni Jamie chuan thla lampang boipui ve thin tho cleaner pakhat mirta chu pan mai a that thu chu hrila mirtai in chu thlengin Jamie chuan an chunga thil thleng zong chu hrila ani chuan a thei top chua a pui tur thu le an ina riak veri tur chuan alo tia yer chu in chunga chuan alu du lo wang chuan apa Pedro chuan kara chuan a ria puya midang zong chu in chung lama chuan an riak thunga zan lai ni to midang zong chu tui takan mut lai chuan Sabrina I motorina suta wanga mai chewek to chu Pedro nu chuan hmu in Santino chu alo pom boka Pedro le Jamie an chu thilan hriat chuan Pedro chu in chung lama chuan rang tak chuan atlan chho ngala Sabrina chu a fapa pom chung chuan balcony tang chuan a zuang thlatamaya den takani Pedro chu pon lama chuan tlan chokin an hoi kuala Sabrina le fapa om ang reng chu mu tur an lo to lovani boina dangala ombel tlat mai yer chu thla in a possess thu mirtai chuan a soile ta tlat mai thla sual chuan yer chu autistic ani wangin ala control full thailo thu chu hril boka eng thil thleng zong are theinan chuan uriela chu an man romang chuan an ti hlumangai thu chu mirtai chuan a hril tel boka khoimolaya chuan thilovin ala omarin thu le zon mu nge tul thu chu a soi tel boka Pedro te unaw chuan uriela chu thlaina a possess masak berani thu le payan tumlaya tranga atlak dan te chuan hrila da that tuma an lo la son chu an thil ti sulian takani thu mirtai chuan a hrila dan pasari thlain a possess theilo dan te chu a hril boka thil poimo ber pakhat chu thi an hlau turani lo sual chuan hlo na kha aron bei chat thin thu te chu a hril boka chutia thil chi rang an soizo nu chuan Pedro le mirta chu Uriel zong tur chuan an cha chu kanga chuthiang mok chuan Jamie chu Sabrina le afapa zong tur chuan a cha chu ve thung donani reilawa chuan cha chukin an kalna tur lam ve a chuan an kal rang ta ni mirtai chuan a hun kal to chanchin te chu hrilin an pa chu ran vul tu ni thu le lem changin tharau sual no chok thei anga in soin actor ho te chu ruain lem chuan chang thina ma se tum khat chu possess tak chu tong fu in an boi viau ani ome chu ta tang chuan hetiang hian ram hoi sual chu an lo bei ta thin alo nia
rum khat chu an pa chuan Huai possess ti thiang hlimna tlin sing Hnathawh tur chuan a kala chu alo le to lovani kumsom pahnih chung te meu mai chu hetiang thil hi an lo thok to ni Jamie po chuan Amazon mek te chu va hmu in Sabrina chuan Santino chu lo ti hlumin a thluak chu alo bar zeu maya rap takani du thlan tur dang to hek lo le akar chu chak taka tlanin thingkunga chuan a sut chil tabur mai ani heti lai hian petrol le mirta te po chuan school hi an lo thlenga mirta chuan heta nge hian an mizon chu a chu ringa an mizon mek chuan no pang lampang a hoi thin thu chu soitel boka in lama mek petrol nu po chu lau na men lo chuan a lo tu mek boka iar chu mi pa ngai ang chia rong kalin ei tura du thu te chu fia zet mai chuan a ron soya lau chi ani lo a hlau omani mirta chuan petrol chu a flashlight chu off tur chuan atia zanlai to mani se classroom a chuan no pang hau chu ngoi reng chuan an lo thap maya an mani pa ngai an ni pel tlat lo mirta chuan khoya nge urial chu ti chuan an zota atu te ma chuan an chang du tlat lo mirta chu pona chuan tlan chokin a wak tur maya no pang hau thorim chu rap thlak khopa arim chiat thu chu asoya no pang hau chuan urial chu an thuk ruani chu an ringa no pang pakhat uriala an phur laia an sutre pa kha arun kala ani chuan urial chu an zirtir tu ina thurun soin akal na tur kong ti chu ko hoin akal son le ngala pedro chu kaltumin motora chuan aluta mirta chuan thangani theiti ina lo hrila heti lai tak hian mi chepa kha churong kalin mi pano pangthil ron soi chu takani lo thurun soin urial chu an ina thule apain ai en kol mek thu chu arun soya pedro le mirta te chuan no pang te chuan an ti der kol vel mai ani ti chu an hrethiama an mizon chu helai hmuna nge hian a omani ti chu an ring bur mai ani zong zelin school hola stage noi lama hian thilra thlak zet mai hi an va mu chuaka no pang ho chuan an zirtir tu te chu lo thatin chulai hmuna chuan an lo da chu ni in mirta chuan Huai possess urial chu a tha na tur man ruat chu alo siama pedro chuan mithi ruang chu lo la chuakin a hnuai bera chuan urial nge mai chu lo oma mirta chuan urial chu ron hnuk chuak tur chuan atia ma se urial lak chuat chu sai choi tum ang chawani pedro chu heti la hian aril ruwa chuan sual be na chu na satak chuan a ron luta no pang pakhat chuan backroom lama chuan hreya thule chu chuan ati hlum thei tu thu chu ron hrilin ngei tu na film po manglo chuan akal son tamaya mirta chung kalsan lo tur chuan alo tia pedro chu thlasol thanga chuan okin room chunga chuan atang taringut maya mirta la chu no pang hau chuan rap thlak tak chuan lo soisa in achala chuan tubo chuan an chupop pop maya pedro chuan theitop chua tumta ka chuan a chuak thei hrama an chua meu chuan no pang hau le mirta chu mu tur an lo to reng lovani urial chu stage noi atang chuan arun dak chuaka pedro chu that tur chuan arun tia pedro thin rim lutuk chuan abula thingbung chu la lokin urial lu chu a chu sop ta vek mai ani an bondi mon an ti mai urial na pai no pang chu ron piang chuakin thisen kai nuang chuan arung kal chuaka pedro chala chuan rong khoin pon lama chuan akal chuaka no pang ho po chuan an zui liam ta ni pedro le Jamie te chu beidong tak chuan an in lama chuan an ho a sol chuan an Khawpum pui mai chu a hne ta ni chuan an ngai ani engtin ngen omle zelang tia an ngei tu mek lai chuan uriala unau pa Santiago kha an hre chuaka Jamie chu check in lama chuan a kal ngala heta hian atir lama kohran pui thiam religious cleaner thi dan po kha aron chiang ta ni Santiago chuan abenga chuan toimo hian kohran pui thiam pa chu that tura ron ti in atha mai pialama ataksa chu thlasol chuan ei tur chuan alo ti boka anu chunga po chuan chutiang chia chuan ati le thu chu soin annu te chunga po chuan thil thalo taka thleng ni chuan angai sak boka pedro chu in bual tur chuan a in buat seya afapa yer chu ice cream chu pe in bathroom a umlai chuan pha thlain achala khoina kha are thei to lawani ti chu a hre thiama bathroom atanga ron chhuat chuan afapa chuan ai tur hak ni om tak chuan alo khu bor lai chu va hmu in ava boi pui ngal thoya aka tang chuan samhlom tam takle anu thi chu aron chuak tamaya alan dana tang hi chuan
Ir hian api chu alo ei ngei ani hmel ani. Pedro chu pon lama chuan ron chuakin rilruna le beidong tak chuan a ron trapa. An unau chuan mitam takan chana wang chuan hre om chu an ti dun hle ani. A top ta